Rebecca Aylward hi February ni somni pariat sangkha zukwa sumkwa panga khan Bridgent South Wales apyangin unaw pathum zinga upaberania naw mipa jekle naw meichia Jessica nein anu hovin an khosa ani an unaw hi anin po in Rebecca phei hi chu anu nempo anin po le zwalin an ti po arwal thei leya an mani to ka chung ko lim thei takan ni Rebecca hi leinat na nga mi takania an skula po a hmel lau chu tu emu in lo ti beisei chu a hmel lau chu chhanin ata na ding mai thin som pathuma tlin chuan angai zong lani mai tur Joshua Davis nen chuan in hmel chawin kumsang ni pakwa khan in hmel du in anin dei chana an pani chuan an fingin an tuma sang hleya an tla sa po an nung changa chain midang enton beran nia movie a chang tu no le a chang tu pa a movie siam tu ten an du thu sa mang taka in kobrem tura an duanang mai hi an ni Rebecca chuan Joshua chu adu in angai hlu thiam hleya pangai taka angai zong nei ma saber ani nge Rebecca ti ina chuan hunan mangdun nemin Rebecca unaw te pun an ngai na leya Joshua chu nong chang chavewe ti lau chuan anuam ti zong le athil ti du zong chu adang dai thei hleya silai hlui le sapel na man ruwa chemte hlui la khom te hinwa ma ti thei hle Rebecca chante le Joshua chu anin nelin Rebecca inaw pani te nen chuan Joshua ina chuan an kalfawa intilimin movie ten en china chum kha chu Rebecca le Jessica te Joshua ina an kal chuan Joshua chuan fiam thuti tak devin Rebecca chu chemte atinin tha a awawa Rebecca chu ashil hai man le ama se Joshua chuan afia mani ti ashathia maya anui lam vele tamaya ni Joshua chu athem thiamin lemje athiam hle boka mase sakol lem ramhwai lem le indawna a chema invitlai lem te le thisen chhuaklai lem te chu athil zia duhzawng ani thlat Rebecca chuan Joshua chu athlop cha in alem zia te chu moya ti sak chin leya achung te hne na chuan Joshua lem jak chu mu in achhuang chin le thlathum anin zui nu chuan Joshua chu Rebecca ti ina weekend a hmanga Rebecca chung tinen chuan fiam thu te tho in an hlimtlang hleya video games te khelin Rebecca chuan Joshua kutin te chu a chei moi sak boka an mani to ka an hlim ve hle ani Joshua nu in pathiani tlaya Joshua Rebecca ti ina awalam chuan Joshua nu chuan anun puma weekend a man number chum ani thu Joshua chuan a shilni in asoi ma se maktak mai in Joshua chuan Rebecca ti ina changa a ho nu darkar ni nu vela chhan nei lovin Rebecca chu a chen taringot mai ani Rebecca nu chuan Rebecca chuan a tur thiam lowin a she thiam lo hleya weekend dom takin an manga anuwa chan omsi lovin a chen ringot mai sia a shila hai hle ni in asoi anin chen nu chuan Joshua chu Rebecca laka a umda na dang ta hleya ama ami nen aletling hlau emoti mai turani Rebecca chu arai ni te in mitam tak hne na do thu a the dara a theina apyanga Rebecca chu ati boy chin hi ani ringot mai mi zongjongin Rebecca chu hove se ti chu adu dana niya ma se chan thu punan nga em avangin adu thu sam ero a hlo tling veklo an chan pakhat chuan Joshua hena chuan Rebecca chu a omvela wangai turle a zirlaya insorbing tura a fui chuan Joshua chuan khovela Rebecca a omveti a shar ringot pun a thina ti rim thu in a changa heti lai mek hian Rebecca chuan a chante bula chuan Joshua omdan chuan angai ati chatlau thule Joshua chuan a tha du mai arin thu a soi hial Joshua chuan Rebecca a Huatna wang chuan ati boy fawa thakhatlai ati boy nu po chuan topsan tumna reng nei lo Joshua chuan a chante bula chuan Rebecca a tha dan tur kong shang soya a chante chuan an lak thu tak sak lem lo hleya Rebecca a hwazia ati lanna an ngai sak mai ani Joshua chuan kailo na changa anem thak tur thote ani lo pun ama ngei in thatura anor tur thote asoi chin nun rong taka chetna ala nei ngai lo avangin athu soi chu a chande chuan an ngai thak liam sak mai ani thla engamu za hnuwa chuan Joshua po chuan Rebecca chu ati boy reng da bik lo chanani to lawa anin karpo a chale to heklo chan thu mun an nei awangero chuan hun chu an mang hau tho china ma se chuti chung chuan Joshua chuan Rebecca chu aruk takin ala ho em thawani kumsang hi som ni puilai ania Rebecca chu na satakin adam lawa
hun rei tak damdoi ina a oma alwaka nikho shelavina thul doctor te chuan anat na chu engchange anila an she thei mai bik silo damdoi ina a chung chuan a thian te chuan an teksin damdoi ina pu an kan reng china mase Joshua chu Rebecca damlo thu a she velo angmain Rebecca kan chu soilo voi khat po a text lo thian thu mun nein an thian te chuan Rebecca chanchin chu soi chin ma se Joshua chu Rebecca shingai lo angmain a chin Joshua le a thian te chuan inrin ni apyangin ti dan chin an neya local cafe a kalin ta chuan breakfast an hau chin ani chum khat chu cafe a breakfast an lai chuan Joshua chuan Rebecca a tarlan tur chanchin bok chu a soileya ati ngam tak tak an rin lo awang le a fiam thu emo anti awang chuan an chen zinga pakhat chuan Rebecca chu a soi anga a that ani ngat chuan inrin ni leya breakfast a lei sak tur tho a shila an chen dang te chuan ron tui ni vein Joshua chuan Rebecca chu a that ani chuan paunza an bek tur tho an shil ve boka Joshua chuan oliti in a lo chang ve mai boka an zawai chuan an nui dardara Rebecca pun zia omlam panin anat na shet chhuani lo ma se damdoi ina chang chuan chhuat tir ania September sang hi som chuan school zom vele theita ani ngai zong thar te nein anun hlui wanga boireng chu atum to bik lo malama pan ve theita ma se Joshua ngai dana lo ni le ta hau lo ti chuan Joshua chuan Rebecca chu du thar le in chiana an hanin siam le lop lopa ani na taka chuan Rebecca adu wang ni lovin Rebecca malam pana ngai zong thar ne ya nun thar anei tur chu athi kani mi chen khat chuan Joshua chuan Rebecca chu ala duwa bulchan chatle adua an ngaya Rebecca pun Joshua chu ala du tia phalawa anin kara chatle dom phot chuan abel pathar thawthlak po a huam thuwa soi ti chuan October ni somni pahni zirtop ni chuan Joshua chuan Rebecca chu texin in mu adu thule thu khu deuh sia anin kar siam chatle adu thu chu a shila Rebecca chu aphurin a hlim ngei mai in hnoi lama tlan thlain Joshua nen anin biakna chu anu a hmu tir ve ngala ti chuan Joshua chuan a Facebook profile picture a thak ti chu an shizui ngala Joshua chuan thil engemolian tham ati don reng rengin a profile picture a thak je a mase hemi chuma a profile picture ero ngothim rui tak mai thala ka nia Rebecca le anu chuan an she thiam lo ngei mai Joshua hian a profile picture a thak reng rengin a thil ti tur le thil thleng tur zul zui entirnan school thar azom don chuan school lemte a hmang thin ani sia mase Rebecca chuan thil chhalawa ngai to phalo a phur emema Joshua chuan in mutura asomni ma che in a profile picture a thaka Rebecca chuan anin kar siam chatle aduwa aring burmai ani atuk October ni somni pathum inrin ni alo thlen chuan Rebecca mu chu a fu hleya Joshua mutur chuan ariru chu ain pe to hleya Rebecca nu chuan Rebecca chu khatiang reng renga a phur mel ala mulo thule Rebecca chu ain siam pa chuan azaya alam kwala Joshua nen anin huna a hak tur thom nu thar ale nge nge ni ina soi chuti lai chuan Joshua le a chian te chu anti chinda nang bokin local cafe a chuan breakfast an e haule a midang zong ai chuan cafe chu a chwa san ma a chwa don chuan a chian te bula chuan a huna lo thlengta ti ina soya Rebecca mutur chuan a chian te chu akal santa ani Rebecca chu Joshua nen anin mu na tur mun rail station a chuan a omwang to a mini somvel zen zona nga hnu po chuan Joshua chu mu tur a omlo reilo te hnuwa chuan Joshua hena chang chuan message dunga a plane thlak thule parka in mu adu thu lo nia Rebecca po park lama chuan a in son vele mai boka mase Joshua chu minute soma nga hnu po chuan alo lang thei ta reng reng lo Rebecca chuan Joshua chuan a bum mai mai ani aring ta hiala a nga pa chuan thil om dan le a omna chin shilin anu chu akola chuti lai chuan Joshua hena chang chuan message danga dong le a veng dai fema in mu adu zok thua lo nia Rebecca nu chuan chutianga a fanu in Joshua mutura khoi khoya emo akal koireng chu adu pui lo hleya Joshua nen anin mu na tur a thlen ma chu phone da lo tur chuan Rebecca nu chuan Rebecca chu ashilani Rebecca chuan anin mu na tur mu na thlen chuan an ngak le wangwanga anu nen po chuan an le in bereng ani Rebecca chu lung oi lo taka adin reng lai chuan tlanga changa mipa pakhat local thalai chu a hmuwa Rebecca nu chuan
Joshua ani ti chianga mo ti in voi tama zota Rebecca chuan karing ani in kasia ti in alo chang ve wata alo thlen nai dewa chuan Rebecca chuan anu chu Joshua nge ani e ti in ashila chumdanga chuan Joshua le Rebecca anom dun laya Rebecca le Rebecca nu phone anin biak lai chuan Joshua chuan Rebecca nu chu chibaya buk nge thina mase hemi chum hi chuan Joshua chu angoi tlata Rebecca phone man zo hun chu ngoi ngol chuan nga ka Rebecca chuan anu chu ahmangai tho shilin phone chu ada ta ani Rebecca nen anin biaka changa dar karli liam nu tlaidar nga vel chuan Rebecca nu Sonia chuan Rebecca inu Thihna chang chuan message hedonga Rebecca chu abyak lang theilo thole athupoi mo chu Rebecca lo shil chong mai turina shila chuta che chuan Sonia chu ariru anuam theito lo Rebecca chu nungchang chale marin tlak takania ngai sam taka phone battery thi thak khopa da anei ngai lawa a omna chin le atlai le tlai lo tur thlengin anu ashil thlap china wangin Sonia pon aring tok hleya phone call la apik lo ngai si lo chutia byak lang theilawa a phonu a om tamai chu ariru chu hlau thona chuana khatta ani Rebecca chu ina thlen hun dar karli lai aliam to nu po chuan alare vungvung se Joshua ne na Rebecca te ina let le tur kha anni sia Sonia chuan Rebecca chante zonga kola a chanchin an shat le shat laute Rebecca an mu le mu laute azota mase tuma in an mu in a chanchin sian omlo chuta zet zong Sonia chu a ummei mei theita lo Rebecca inu teinen a kar chuan Rebecca zong tur chuan anin khal chhuak tangota Rebecca kalna rail station park le khodai fema da chuan an kala kongdung zong an en kwal boka ma se Rebecca reng mu tura omlo Rebecca now Jessica le Rebecca chan chiber de chuan Rebecca le Joshua chu anin khol chok ngat ngata achangin voicemail a atlang daya achang le reilote a in ringa ma se call to reject ani zel mai thilchang tak pakhat chu call chu mani du thu ngeya reject ani zandar red le dar kwa vela chuan Rebecca chanchin shat turala omlawa dar kar red velai chu athang bau to tina ania Sonia chuan Rebecca chu mibau angin police a report ta ani a report achanga dar kar khat nuwa chuan Joshua chu abetlang theita hlau mai Joshua chuan chu mini chuan Rebecca a mulo thule ani chu api ina ni lenga a omthu in lo changa Sonia ne na anin biak ma dar kar ni lamta khan Joshua chuan a chantenen hunan man na thalak chu Facebook a aposa chu polo di se Rebecca chu a mulo shimshim tina ania chu baka Rebecca khodai fema a hun lai vel chuan api bula a dai thu asoi alandana chuan Joshua chuan Sonia tlukzatin Rebecca chu angai to ani ti chuan thot har tu emozok zokin ansia ani chuan chanchin inshir sha zela ti in khol chu anti top ta ani chumi zan chuan Rebecca chande chuan social media a Rebecca bo thule ngaiven pui tora mi pui somna an post te choya Joshua po chuan Sonia Facebook wala chuan pui ati pui zate a post ve nge zankwa chuan Rebecca chu police te chuan an zonga mase atuk zinga po chuan mu alani talo local news rangshanga Rebecca bo chungchang tu chwa ania news Rebecca bo thu an chwa chuan Joshua chante zinga pakhat chuan achung te bula Joshua chu Rebecca bo chungchanga mo phur tu ani arin thu ashila police call vat turina shila Joshua profile ngo thim taklem chu ashil tel bokani police te chuan ngo chu an han zonga Rebecca ruang chu abo khop zongin an muta ani postmortem result a chuan atukhuma lunga voitam tak chutani ti asyata voitam chutani avangin aluru akaw nge Joshua le acham pakhat chu rinhlel thil thuwa man ngalan nia Sonia chuan police te chu Joshua ti ani arin lau thole Rebecca chunga ngat phei chuan ati thei arin lau thu soima se police te chuan an thushiat nen an hanrem khomin Joshua thil ti ani ngai an rin thuan shila ti chuan Rebecca I chande chu ngaida nan neile neilau an zo chuan Joshua ani ngai an rin thuan soi July sangi som pakhata chal nei chan ni in ta chuan Rebecca kha voi khat mai nilo voi engamo za tha alo tum to thur report ania an inan dapna chuan thlaina hmanga ama siam chop tur che sang an mu chhuak ani chu atur siam hmang chuan Rebecca chu tha atum ngei ti evidence somlo ma se
athil ti dan le a thian te bula tur hmanga Rebecca tha atum thu a soi thin te chu an han rem khom chuan Rebecca shai hlumna na a siam ngei ni in an ngai ngetlat ani chu mai ne lovin Rebecca tha ani hmani khan Joshua chuan a thiampa chu texin breakfast min le sak ila bat kha ti in thu tak devin a texa Rebecca tha ani lai vel khan a thiam pakhat chuan texin Rebecca nen an om dun le dun lau a zo chuan Joshua chuan thuku taxi in anom dun thu le a thi to thu in a chang ani korda chuan Joshua chuan khamini khan a thiam pakhat le Rebecca tenen an len hau thu a soya a thiampa chu Rebecca nen an fiama a thin rim chuan Rebecca chu lungin a tu khuma a chuta mai ni in a soi a thiampa ve thung chuan Rebecca chu Joshua tha nge ani thu le Rebecca ruang en tura a hruai thu a soi nge nge karnga lai trail nei nuwa po chuan Joshua chuan Rebecca a tha lo thu le Rebecca thi chung changa chuan a thiampa chu ala pu fana ma se thil thlendan le Rebecca thi dan han rem khom chuan July ni somni pasari changni som pakhata Joshua Davis chu thiam lo chan tir ni in damchung lung in tang turati ania perola chwa po phalsak ani don lawani ama ero chu kumsang ni som pasari chuan Joshua chu ama du thu ngei na inpuanga Rebecca chu aring ru hertia sak atuma ma se Rebecca chuan athil tum chu shiain dal chwa atuma ta chuan Joshua chuan Rebecca chu atlan chet ma in lungin atukhuma voi enga moza achuwa achu hlumta ani Joshua chuan Rebecca lunga achutlaya moche omber chu Rebecca luru ron kau kha ani ati Joshua Davis chu Rebecca tha thu boy ortir ni in damchung lung in tang torati ania athil ti swala puana avangin kumsom pali jela atan nuwa perola chwa phal saktura achung thurel anita ani kan video te hmuno min ti ngai ka beisei video thara piangi hmongal theinan subscribe button le notification bell khamilong me sak ve don nya